ole tu tuma chuan hei Lalrosanga'n are sakhanin 1 million views aron nei le der mai ne hi video fu chiang lo mo official music video aron upload atanga ni chung le khan 1 million views ane nghal der ani Lalrosanga'n hi abik takin Mizoram Record mai ni lo India ra ma po ani anga international level a po ati thayang chu khanga khan ni chung le ka 1 million views nei hi chu an tam view lawang ti khathil chiang sa renga ni chuwangin Lalrosanga'n hian in Mizoram Record thar hi enge aron siam le ang record nge aron siam chho zelang ti te po hi ngai to fe thamo omani ti hi chu chiang chho view zelani athil ti pianga entinan YouTube channel te an siama ti khan reilo te nuai khat 1 lakh subscriber te khachu aron cover ngal wat zel khania chu mai pi lama tian music video ati chu phasak bera po ni chung le khan 1 million views ane tling hal der mai ne hetiang mi hring milar lutuk kan ti don nge Mizoram chhunga na chuanin boruak nei lian lutuk ang chei hi ang hi chu tuma an lom lawang ti thei ani ti kha chiang tran vewani atinan vanlal sai lawa te kanan soi thina pu sai lawa lar lai tluk lawe ala tluk tok lawe tiang sei te tam taka om thina ni amaro chu pu sai lawa kha alar lai tak kha tunang hianin hei mobile phone kan ti YouTube hi om ta se Lalrosanga'n ai hian views anei chak bi kherangem ti te po khatam takina anin nialna om mek zel ania hengponi sela Lalrosanga'n are sa hi hlutna riau anei ti lo thei ani to lowani chan chu enge kan ti chuan viewer more views nei chaka te yang fela kan soi thina yang fela ai hianin aron chak chho zel ani ti hi chu hei rualom to lowani ma te khachun zep thu cheng lawa yang fela te khachun enge viewer nga chak views nei chaka khan tluk tu anei lo kan ti thin khani adik view renga amar chu tu nang huna tu nanga chuanin Lalrosanga'n ares aya views nei bon lar box hi mizo chhul chuak mo Mizoram chhunga mizo mi puizinga hian an om lo topani ti hi chu pom du lo ma se pom tho angai to ni ti kha chiang view ani soitong khan te khan YouTube channel te an siamari lo te nuai khat chuang subscriber te kha chu aron cover vat maya ti khan silver play button kan tiang chi te po ti hal rup thei vek ani chuan tuna music video pakhat an ti chuak dek ka reilo te 1 million views zai thiam tam tak ama aya kum thum kum som te po ni khatinga lo lar masa to kan tiang chi poina an la nei thei meu la 1 million views ani chon ni chung lakin aron nei der mai ani hi kan lom pui tak zetani heting anga mo 1 million views ani ni chunga nei nga zung thei hi India ram chunga po hian han en wangila milar kan ti tam taka po hian an tam viewin ri nom big lowa Lalrosanga'n mizo tlangwal ve ngei mai hentinan tuidam khuwa ve mai mo khatiangina heting ang record thar aron siam chhaunuk zel thei te po hi Lalrosanga'n hi mi bik ani ti lo thei ani lawani antinan he infiam na kan ti sport lampanga te po nia John Kenti kan ti te po LPS Pro Fight lampanga na chon record anei thavio maya ti khan John Kenti record ang che khachu tu man an khum to lawang ti thei ani thawa chu tiang bok chuan music lampanga chuan music industry lampanga chuan Lalrosanga'n hi record holder hi chu enga mo hi chuan ani chhaunuk don ani ti hi chu thil chiang reng ani chhoviawa heting ang renga akalani ngat phei chuan Mizoram pia mo India ram chhunga po hian record enge mo takhi azaron siam thei mai lo mo ti te po kha ril ruwa alang thei rum to mai ne tuna 1 million views cover na fu cheng lo mo official music video hi views anga changani lawa likers po hi kan huangin nuai khat le sing khat chuang lai kha likers anai ne chon he comment lampang te po tam view mo ya te khan ama fans tam tak khanin an du thu te an soi chur ani chu ti rualin ama hotu mo Lalrosanga'n e lo du te po kha comment lampanga ta phain an tal na ve view thawani hengpo ni se soi sel tu le fak tu hi chu milar ni na ina akentel ti lo thei ani lawa eng anga mi fel kan ngei po soi sel tu nei lo
ei lo tu nei lo hi chu tu ma anom lo ane Lalrosanga'n hi soi tawang khan Mizoram chung Mizo music industry huang chunga hi chuan record thar aron siam chhonuk zel don ani ti hi chu thil chiang ranga ne tuna kan hmu china po hianin 2 days ago atin 1 million views aron nei tlinga ti han ni chunga like tunga ber mo khating po kha Mizo zinga hin ani mai lo mo ti khari rualanga ne he kan hmongin zachuang mi zale sing engemaw zat khanin an like kat zelane chuwangin a khan hrang a te na tur khan hrang a hian Lalrosanga'n hian record hi a siam thei zel don ani ti hi chu tu nang renga akal ani chuan thil chiang reng ani to a tuna fu chiang lo mo ni lo music video dang te poni khateng kha ron ti chuak chho zel poni se 1 million views si chu anei chhonuk don ani ti hi chu a chiang tan view ani hei a video ma sa te po hian eni latian views si anei che view lo mai nuai chuang anei a thena chuanin sing riat chuang te po ten anei nuk mai ne hei engi a chan kan ti chuan Lalrosanga'n hi ril ru tha le fence nga tak mai mi nan soi sel po a chang let lawa pathian tri mi tak ani wang ti lo thei ani lo boka chuwangin tuna atin mun ai po hian ala lar zul zel lawang te hi soi thei ni mi lawa tun tin hmuna Mizo zinga mo subscriber nga ber ther namte kan ti te po hi subscriber nga zonga hian Lalrosanga'n hian alron khum thei mai lo mo ti te po kha mi tam tak thalai tam tak ten an ngei tu mek ani to ne chu tiang khop chuan Lalrosanga'n ares a hianin voruak aron nei lian tel maya chuwangin ama an ei lo emo hantinan kha kan hri aram boss ate po kan hri a Lalrosanga'n chungchang engemaw zong tak khanin aron soi chuak pal lo moi khawang khan subscriber po kha achan hem view ani chu tiang te chu ani nuk zel mai Lalrosanga'n fancy Mizo thalai ti zinga hian mi pa le mai chia ani chu mai pi lama nutling patling pitar putar thleng khan ani khatiang khan an achil rum rut ani chu wang chuan in Lalrosanga'n soi sel tu emo lo tu emo tan kha chuan in film khur angai chho view ani ti kha chiang ngoi ani chon Lalrosanga'n rs fu chiang lo mo official music video 2 days ago 1 million views ako varnol maya he kan lompui tak zeta akal zena tura podu sana sang ber kan hlan tak zet bokani chuti rualin kan soi thina kan video ma sa te pokaron da thina Lalrosanga'n hi film khur hi angai reng don ani lawa kalar tok to ni e ami pui te po hianin amin du nget to kalom tia wanga lawin thada vai chuan mo nulalaka te amo engemaw ming chian na alo nei palani vai chuanin khami chang ran ama hotu ama elo tu tam takhi an om ve reng ani ti hi Lalrosanga'n hin hrengreng se kan du tak zet pokane